heng mi pahnih atang te hian engemaw zir chho in tum te ang hlo tling turin taima takin a beya thosi le vai mi ta kara chomu mal po ei lovin har satna tam tak apala voi khatati sual zeu po in a che chevek theile ngal film khur em ina thoka chet po che son ngam lo mi ten an soi chelu luya an nui zata an dem rona chutianga rei tak abe nu chuan hlo tlin na achar ta ni chutianga har satna tam tak pal tlang hlo tlin ta chu a mingi hredu em tu dang ani lo sam dala ni nang le ke hian theipui min tlak hun nga ka theipui kung noya ka ang phuwa mutkha kan pe lo lain ani chuna peya amungat ngat mai mole I thian ta kha I cigarette nei chune mo I sa da mom tur om chune moi pe taw thinem I thian khan ku wa dil che a pakhat lek I lo nei to a I pe tamaya mi fel takini tuna kan sei tur mi hring hi chuan chutiang chana ti velo anaw liaw nen vai mim fang po tiat lo mim fang khat an chara anaw chu eitir mai om takani lain a phel te a phel le lam chau chu anaw chu a pe a ti chuan a phel le lam chu zu han hom hra ma mole chutia ti tu chu thadem ni e iring dik lian dawani anaw kha mangai ni se mim fang khat lek kha chu mate irila tram se hei eiro ati mai na rinom enge zirtir ne khiat le thil hi amai na dang lam mai lova a thir tu le mutu te hi kan dang lam zok thin kil khat chau atanga thirin ngai dan siam mai thin su